Awle, umm ka nu an chhungte chhiat tawhna ah a han zin a, kum thui tak zawin a rawn haw vang vang a. Nupuite bawlsa kan ei in a, nitinin nupui neih hnuah chuan tin an suk faisa te kan ha a, khawnge vawiin chu tui takin eirawng kan lo bawlsak teh ang, a hah dawn si a ka ti a. Heti lai mi hi ka bai siam a ni a, chimit bai, bawkbawn leh samtawk leh thil dang dang te nen. Tichuan hei hi sangha te kan lo kan sak a. Tichuan artui chhum hi chu ka ei tel deuh reng a, protein source a ni a. Chuan hei hi tomato rawt a nia hmarcha nen. Chuan hei hi dal, dal hi ka ngaina em em bawk a, a chhum pawn a kan pawhin tunah hi chuan a chhum han a ni. Chuan hei hi chutney leh bean chhum a nia. Carrot leh tomato te chuan fanghma te pawh heng hi tui takin kan lo eipui dawn a ni. Chuan ka han sawi duh chu hmeichhia ten kan nupui ten ha takin thiam tawkin eirawng an bawl a, an bawl tawh sa hi Tui kan ti lo a ni emaw, kan ngaina lo a ni emaw pawh ni se, lawm taka ei mai hi a tha ka tia, a bikin mipa tan kan ei chak lo ni chuan ei lo mai ila, marawh chu ei insiam tawh sa sawisel vak vak hi awmzia awm lo a, a lehpek atan kan duh dan zawk te tha takin inhrilh mai ila, choka hian phunchir vak lo ngu tih hi kan sawi duh bawk a ni. Tin, kan ei in reng reng hi kan tui tih zawng chauh hi ei teuh lo ila, kan tui tih vak lo pawh hi a luhna tur kan kaw chhung keimahni hriselna hi ngaihtuah ila, tui kan tih vak lo pawh hi ei tel hram hram thin ila, kan dawhkanah kan tui tih zawng emaw, kan tui tih vak loh zawng emaw pawh ni se balance diet a kan ei hi a pawimawh ka ti em em bawk a ni. Kan hriselna hi kan uluk a ngai a, vawi leh khata thil ei teuh te hi A fuh ber lo a, puar lo a ei thu awm lo a, puar tawkin ei ila pumruak tak tak a rei deuh deuh dah te kha a tha lo a, kan ei in hi kan uluk a pawimawh em em a ni. Tichuan helai hian chaw ka chhum a, a khawrh tal hi chu rawn tum ve sela, nupui te khawrh sa hei ni hnih thum vel kan ei tawh lo a, chutiang chuan pawimawh Che rawn bawl sa nen ka lo welcome a ni. Tin, ei insiam te hi thiam vek tur mipa pawn buh tha buh thleng thlengin kei pawn ka thiam a, chutiang chu a pawimawh ka ti. Nupui te damsam lo emaw an awm lo emaw leh a tulna khawi emaw hmunah pawh tiang tih theih vek hi mipa ten i tum ve ang u, i zir ve ang u tam tak a ti thei a ti thin te pawh kan awm in ka ring tih kha kan share duh bawk a ni. Madear, ei la, hman em? Ka chaw chhum sai erawh hi chu min khawrh ve sa, khawrh sa te hi tui ve a. Ka van tui dawn em em. Thank you. Ei in kan uluk hi pawimawh a ni. Hriselna hi ngai pawimawh ila. Buh hi heti zat vel bak hi ka ei ngai lo a ni. Vawikhat a chaw kan ei ah hian mi hian ei teuh turah min ngai thin a, mahse ni lem lo a, thil dang te nen tikhan hei balancing puar lo a ei thu awm lo a, kan puar tawk chauh a ei in kan chin hi a tha a ni. Kan tawngtai anga tui takin kan ei dawn a ni. Tawngtai ang.